tu Thangluah Bung khatna ziak tu RS Thangluah chutia kong puisi rupa king na mai chharuang lo let reng chu an lo din bia lai laya mi thang kha chuan an cell phone in thlan lo langal mol mol boka an zinga pa u palam deuh chuan khonga in camera kha lo off sham te u police an lo thleng trepa arwang hi khonga in tu man khoi dang lam lo ang u o ti mi pui ho chu ron khapta kha chuan an phone po chu an dak ngal sap sapa amak hle mai he mai che thi dan hi ataksa hian hliam eng ma hmu tur awm lova thil dang lam deuh pakhat ka hmu ero chu akut veilama khan he thil hi alo hum ani ti pa in police inspector chuan abula thu hne na chuan a thiluken chu en tira abula thu po chuan amak khop mai a that tu la hian nu eng ma nu che bok si lo chui chu chu har ve khopang alo ti ve boka mei che thi to in akut veilama ken chu khola zai dum hlom khom ani chu khola le mei chia chuan inge in zum nan nei le mei tu na ti thui khop mai mei chruang chuan thei ang anga an fian nuwa tha nge ni tin fin fia theita ma se chu nula chu tu tha nge ni ta ang ataksa hliam eng ma om lovin eng tin nge tha thei a thi chan nia an rin ber chu bo ruak tak cham wang ani sa he tual thattu hian he nula hi aka apuanin emo a upanga a uprum mai ni lo mo ti in constable pakhat chuan inspector biak a hnen a chuan a ngai dan chu ran sei ve a inspector biak a chu angoi wangwanga voina em ni nula khan video kha aron tingal thuta constable chuan o ni sr lo tingal wata in siamla an vuina hmuna chuan vocal nga lang thil engemaw hmu chhuat thar te pawh kan nei mai thesin ma se casual dress in o ti in inspector biak a chuan constable chu a hril le a nula an vuina lama chuan inspector biak a le constable chu in zui phei ve ngala chu nula vuina chuan min lo thahnem khop mai a nula ruan an thlak zo chuan inspector biak a te chu nula che na in lama chuan an lut koi le a anu chu lo trap zoi zoi mai a apa ero chuan inspector biak a te chu lo bengal vat vata e pu inspector lo leng ro u lo thu ro u alo tinghal bor bora inspector biak a chuan kapu voin thlengin thil thar eng ma hmu chhuah bel kalna nei lova poi kan ti khop mai ma se kan thei thop chu kan chhuah ve reng ani o in fanu chunga rong taka chitu hi chu kan laman chhuwa khopang ati sal maya pukhuma nula pa chuan ni e kan hre thiam lutuk chu nia nu chui na hi chak theilo ti chu kan hre thaw alom ma se kan lo ngai chang reng don chu ni o alo ti ve pap pap boka inspector biak a chuan ni e min hre thiam thina alomom khop mai engpo ni se kan ba ho phei photange thu thar om chuan kan in hril zel do ni o ti in a ding ngal uaya pukhuma chuan o thingpui te pawh in inang chu ti in cheltum ma se inspector biak a chuan kan kal photange ani photu ti in pukhuma te na tang chuan an chuak tari a mak deuh mai chu he nula thi chungchanga hian rin hlal pakhat ma anla nei lo hi ani police ho pon lu hei mep khop mai a thi dan la ni se mi zong zong mak ti ani a ruang an hmun lai la chu cctv na cover lo na lai takani chia chia mai box hi anu chui tur pakhat te ma om box hi lo police ho po an beidong hial to ani ma ase inspector biak a ero beidon mai atum lo khop mai zandar som pakhat apel to inspector biak a chu alamu hi lova anu pui fanau te ero an mutui hlom sak sak to khop mai ani ero athil chui chuan butmu po tu thei re lo ani inspector chuan anu pui tui taka mulai chala chuan a fo sak zawa a fanu kum ni mi tui taka mu hil sek sek chu benga a fo sak le zawa puana sin thatir nu chuan a thil mamo tur kengin a chhuk ta a nula ruangan charna hmuna chuan thil thar hmu be sein a kal le a chulai hmuna thlen chuan zan lai dar som pahnih alo ni to nula ruangan charna bulvel chu angun le zualin a tli thlai kual renga ma se thil thar em hmu ero anei shan lo chulai hmuna chuan atei kuala jinglam dar khalle chan ve vela chuan thom a hreta tat mai le thom omna lam chu apana a thom hriat chu mei the chap fei ri ni apan phei zela bol hlo bom pakhat phena hian nula pakhat hi lo thukun lap maya inspector chuan revolver pai chu me pu ngal mai thei turin a hum ran maya nula omna bul hnai va thlen chuan
nula ti pa in phim khur tak chungin a hnung lama tang chuan a dara ava ban de a nula chu alo phuzok nge min hlau su ka tina don lo che ti pa in chu nula ka chu hu pin sak ngal wata thim thama chu na lu pui ngal roka nula la chu na hlau na samai si ma se inspector b ka chu nula chu thla tum lo chiang khop mai che to su so en ro I muem ti pa in an mazon street light engin a chun en da china mi pakhat ding chu ko ka nula po chu ngoi ve le maya thim thama chuan inspector b ka le nula chu an ding dun ran maya an pier loka mihring vei kwa sek chu ngoi ringin an en ringot mai ani inspector b ka chuan ta hian lewam char la khoya ma local son suang che o ti in nula chu a cha mol mola nula la chu ron hlau thar le mo ti mei tur hi ni khongai kaldon ke main helai thim singa hian komngam teu lo mai alo ti that box si inspector b ka chuan arei don lo local son lo la thom lo nei box suang che karon lan le ma chu khoya ma local son suang che o ti in nula chu kal san ta a nula ruang an huna mihring tei kwa sek chu tual that tu ani ngei ringin man ngei tumani thom dim theyang berin an thim lai chin zela a pheya chu mihring omna chu a thling phei ta atu khuma revolver chu na tin taran maya che to su iche dvei chu kap nga lang che ati zui mara chu mihring po chu ngo ringin che lovin a ding ve maya inspector be ka chuan itu khuma ikut suila roin her ro le ati le a chu mihring po chu ngo ringin thu oi takin inspector be ka soyang chuan om ve zela inspector be ka chuan che lak itum vei chu kap nga lang che ti paina bula ding chu adap kola o le a tha e eng ma man roi pai lo hlowe ti paina bula ding chu silai tin reng pain khalama khang kal ro le ti pai nula na lam pan chuan an phei du na ma se nula kha lo to mi lo nia hey nang hi khonge nula kha ti paina bula ding chu zor le a ani la chu lung tum bi kang mai angoi ngul mai box si in chang ro ti paina chal zon taka chu na tin le a ma se chana adong thei chuang lo apoi lo we tu na eng ma soi du lo mala police station a chu ni soi don khop mai lo che reng suang che ti pai station lam chu bi a mi panga rongkal phei turin cha ngala I mai tom na kha ka phel don nge I phel don tia inspector biakan a zo na po chu shom panom lo a ding ngoi renga lau thong om po inom chuang lo chu tak chu ani inspector biaka ti thin rim zual tu chu ka zo na chu min chang ta che ti pai na bula ding beka chuan a nek ta chor maya a tu chiang khop mai eng ma I soi du lo vei mo ila shedon khopalom ti pa in a chhir zui le ngal chor chora anaw te ho po chu anon thleng hal maya sar atok ke station lama kanin phur pheyanga kanin dop donia tin an lo khap dai thei ta shama ami man chuan a mai tuam tlata wangin eng mel pu nge ani ti a hriat theilo inspector chuan helaya hian meiche pakhat a bowa chunu chu an zon hu vat angai pani kha min zui ula nangni pali khan kami man hi station lama in lo va shoi pheidonia ma se karon thlen phei ma chun eng tin ma lo ti lawang cheu ti in ruam na fel fai zo kin siam ta a ti chuan midang pali te chuan ami man chu station lama an phur phei ngala inspector biakale midang pani te ro chuan nula kha khowar ma ngai a muan tumani ole kha nula kha la kal hlat karing vak lo tuna kami man le mania nula thi neng khan in zom na an nei karing ani asang thoin kalila thil mu kan nei ani chuan kanin shil nga zel donio chuan jingdar lia heta hian kanin khom le vek donia ti in an kal sang hal thia